trian du takte u khovel hi chu ma ni chawa omna tura siam anilova mi zong hi in mamo ton le in rethiam tona in trampuya in ngai saka in en kola in dom ton tura ada khom namun khovel ani atira chuan in mel du tepo in du lo le in huwa ang takte pon man om thin papakhat chuan khobela hian du le du hi kanin sut pel ton suwa ma se kanin reton si lo kan du telaka kan ril ru kan puan ngam miau si lo chuan pi vak ngai na a om lo bok chutiang mi tatan chuan khovel hi suang ton a khovel ani le zuala kan du telaka kan ril ru kan puan ngam miau si lo chuan khovela hian kan mi ngei zo takte po hi kan mi du takte an lo ni thei kan limpui em an ni thei ma se kan ril ru dik tak kan phor ngam si lo chuan chu in suang tua lung oi na le chu suang tua na chuan in om tlei angai fo thren i du tak i mangai tak i mingai nat kha i du thu hril tur ni tlai lo ahun tak ngak su ahun tak hi om lo i hril ngam hun kha i mangai i nei hun tur chu ani in suang tua vak lovin malam hun be sei na nen i mi du tak ne na chuan i du thu chu hril mai ro ani po in chutiang thu don son chu tan thil harani reng lo chutianga i chu ril non i por chua i puan chu ngam huna du le du chu in tongin du le du in tong chu tlang re po don lovin i for du nang hiang in ton nia